ina gom chanun chuan lehkhabu te yang ka chiar thina lehkhabu tha te zan lama chira chuan eitur te kan han lei thina leiturin ka chuka tikhan bona chuan zan lampang te zan lampang mai te kan phi ta mai te kan phi faya ni dei ka chuka tikhan ina te kan hoa kan identify ta chuan ngay tua tur neu neu te kan ei ve a mai phi te kan la rilu te kan fresh le deuh thina tui tiang ni man mai kan phi chuan om te hi tin om ve a hetia an phi fai chuan pon ve lai chuan a khu ve deuh thina buruk te mai te lo bal phei chuan te an mai phin kan han identify ve pot zela chuan chang chuan len na tur te yang kan ngei tua ve ina om reng te pawh in om thina hi fiam thu te han tho le mi te mani to ka il ni sa thlang deuh deuh ngei to te ol ve em thin ve chuan kan leng hoa zan mut ton mut hun te on nai pe chuan mut te chua tu te sam chuan zan meng rei lo ila chuan phone a hian i thil poimo te en te om thina en chang te na tho tur te mo tikhan kan ngei to ve thina ka chin chia ve thina ni ka ti tur te mun phia mei mei te thleng hian phone a hian ka chin chia thlap zela ol sam ka tia atuk lama ka ti tur chu ka ngai to em ngai chung lo ma se notebook a hian ka chin chia ve thina li si ka siam mo ti tur list na tho tur ho te te thei hil pal te bo om thei wangin apps kan mang thin phone a apps kan mang ta ka han ul sam pha ka tia clip thu te pan in lo lok pi ve ka ringa tuna kaman ka thil ti ka karon sei dan kha chuan anin om chuan zana te pawh ai han but ma ve deuh mai te pawh hinge achak om rum rum zel ani mo na tho ha te pon kan chua ha pe chuan zana tui taka han ngal wang wang mai te ma taka mut mak mai te tui taka han mut wang wang te achak om rong wang zel ani mo rei deuh a mena thil ngei to chut chut ai chun